Serh thianghlimna leh hriatrengna tih tun tumah hian kan thupui a ni a. Maichama kir leh a hriatrengna hmun hei hi a pawimawh em em mai ni. Genesis bung 12 chang sarih chutah chuan a hnena inlar Lalpa tan maicham a siam a. Lalpan a thutak kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. He thu hi Abraham-an hnena Lalpaina a tih a rawn tih thil a rawn hriat tir a ni a. Lalpa chuan Abraham-a hnenah a inlar a, He ram hi i thlahte hnenah ka la pe ang tih thutiam, promise, Lalpa hnen atanga lo thleng kha mi a pekna hmunah khan Abraham-a khan maicham a din a ni. Tichuan, chu maicham chu dina Pathian nung leh dik, he maicham kan dinna Pathian nung leh dik tih entirna kawng khat hi a pawimawh em em mai a. Lalpa hi a nung a ni, a nung Pathian hi kan be bik a ni tih hi chiang em em chu chu maicham kan dinna, kan tawngtaina a ni. A pawimawh em em mai hei hi hriat rengna, serh thianghlimna, tih thianghlim bikna a ni a. Pathian thil pang kan Pathian hi engtinge thil pangngai emaw thil nungchang emaw thil bik tak emaw a tiin Pathian thil tih ropui dawngtute chuan chung thil chu engtin an lo tih tak theihnghilh mai an duh lova. Hriat reng nan hmun maicham tawngtaina hmun tha hmun thianghlim kha an lo buatsaih thin a ni. Chu chu Pathian lo chetna hmunah ngei chuan an din thin a ni. Abrahama pawh hian rinna kan pa ngei mai pawh hian a lo din chiang em em mai a. Tun tumah hian nang leh kei pawh hi din turin kan din mek a ni. A van pawimawh tak em! Kan din mek tih lai tak hi A pawimawh em em mai, hriat reng a, a pawimawh lutuk a ni. Pakhatna chuan Abrahama khan, Abraham, Pathianin Abrahama nuna thil naran mai kha ropui taka siam a, a thlah te chu hnam ropui taka dinsak a tiam a nih chu. A va pawi, a va pawimawh em? Nang leh kei ngei pawh hi Lalpan min pui a ni. Thil ropui min tih tir hi a duh tlat mai a, chuvang chuan nang leh kei tunah hian kan tih ber tur chu eng nge tih chuan Lalpa hnena maicham din, din thar leh tawngtai thar leh nasa leh zuala tawngtai, a tawngtai tam lutuk a he nu chu he pa chu tih te re re hi min a rukin an zah tho tho, engvang nge Lalpan an ni chu awmpui a ni Pathian hming fak hian awm rawh se, Lalpan a awmpui a ni. Abrahama pawh kha Lalpan a awmpui a ni. A dawtah chuan Isaka, Isaka pawh kha Gera, Gerar thlalera a vah vaih lai, tui chhun chhuah, tui chungchang thu a ah khanin hmunah te a mite nen chuan inchuh buai, an inchuh buai lai khan Pathian chu a hnenah a inlar a. Tichuan a hnenah chuan, I pa Abrahama Pathian chu ka ni. Hlau suh ang che, i hnenah ka awm si a, mal ka sawm ang che a, i thlah te chu nasa takin ka ti pung bawk ang a ti a, Genesis bung 26 chang 24 ah khan fiah em em in kan hmu thei a ni. Hetah hian hemi han hre chiah mai chu Isaka pawh khan maicham a din a, thil chung nung bik a ni ta. Tah chuan maicham a din ta a ni. Pathianin Isaka kha Isaka hnen atang chuan a pathumna chuan Isaka atang khan a Isaka fapa Jakob-a kha Bethel an tih hmunah a zin a. Genesis bung 35 kan en chuan kan hmu thei a, a u Esau-a laka a tlan bo laia a hnena rawn inlar a ti. Esau-a hnen atang khan thil dik lo tiin dawt sawiin a dawt sawiin tichuan a u hnen atang chuan a tlan bo ta, a pu Laban hnenah chuan tlan bo ta vang vang a, chumi a tlan bona atang a rawn leh leh tiak Chiah atang khan hmana a hnena lo inlar thin a kha a ti a nih chu maw a van mawi em hmana a hnena lo inlar tawh a kha chumi hmuna han thleng chiah mai chu Jacob-a kha Pathian nena an intawnna kha thil bik tak a nih avangin kha hmunah khan maicham a siam ta i nun leh ka nunah enge lo awm ve tang Jacob-a'n thil a siam chhuah tak hi enge maicham Lalpa nena tawngtai nawn lehna a nih chu. Lo tih tawh thil tih nawn leh na tawngtai nawn turin Lalpan min sawm a ni, kei ngei pawh hi min sawm a ni, nang ngei pawh unau duh tak Lalpan a sawm che ni tih chiang em em mai netah hian Gideon-a pawh khan hlauhthawnna a khat, Gideon-a hnenah pawh khan Pathian chu a rawn inlar a, thil lawmawm tak a hrilh a, tichuanin i a hnam chu i ti teh ang maw hmelma lakah chuan hmelma lakah chuan ah Hnehna Gideon-a kha a chantir dawn a ni tih kha chiang em em in Lalpan a rawn hriattir chiah mai chu maw Gideon-a kha a lawm ta lutuk a, a maicham a din ta tah chuanin maicham a din chu Jehova muanna a rawn ti a ni. Roreltu bungruk chang 24 kan en chuan kan hmu thei a ni. Pathian thu takin a lo ziak chat. chat mai a ni. Pathian nena intawhna rel piang ralmuanna tlak, ralmuanna tlak, thlamuanna tlak, chhanna ropui tak mai, Pathian nena inpawlna ropui tak mai dawnna kha chumi ah chuan nang leh kei kir leh turin Lalpan min duh a ni. Unau duh tak tun tumah hian Lalpa i hnen ka rawn pan e kan ti dawn lo a mi. Kan theihnghilh loh tur Lalpan a duh chu eng nge? Abrahama khan thil entawn tlak a lo siam a, A nun kha tawngtai nun a ni a ti a nih chu. A nun kha prayer, prayer warrior, tawngtai nun a ni tawp mai ni. Thingthia tawngtai tang tang thin nun kha a nei tawp mai ni Abraham hian. Pathian hming fakin awm rawh se. Chu chu a fa Isaka, a tu Jakoba, Israel a tih tak chumi atang chuan thlah hnam chin tin te Lal Isua Krista lo pianna ngei mai pawh kha A lo chhuak ta a ni, a van ropui em? Tawngtai nun Abrahama hian a nei a ni, a ti a ni. A nun kha tawngtai nun a ni a, a puan in a zarna hmun apiangah a kiang lawkah chuan maicham a zit din zel thin. A riah buka awm zawng zawng te chu zing leh tlaiah inthawina a hlanpui thin a. A puan in an hlih an puan in an hlih leh hnuah pawh maicham chu a awm reng a, Kanaan mi zin vak ten Abra Abrahama hnen atangin zirtirna an dawng a, chung mite chu heng maicham awmna hmuna an lo kal apiangin Pathian nung chu chibai an buk ve thin tiin tah hianin Zawlnei ropui hnenah chuan a lo ziak a ni. A va ropui em! Nang leh kei tuna kan nunah hian Lalpa ka kalna hmun apiangah hian maicham nangmah nena intawhna din ka duh a, ka fate pawh, ka tute pawh, ka tuchhawng leh turte pawh, ka chhuan thumna thlengin ka hmuh turte pawh hi Lalpa tawngtai nun zirtir ka duh ni tiin thlahte hnenah kan dah dawn lo mi? Kan kohhran, kan unaute hnenah kan dah dawn lo mi? Kan church enkawl mek members te hnenah kan dah dawn lo mi? Kan pastor tan members te pawn kan pastor tan kan dah ve dawn lo mi? Entawn tlak nun nei turin. Entawn tlak nuna tha ber chu thil dang zawng zawng aiin tawngtai nun nei hi ni tawp a ni. Hallelujah! Chu tawngtai nun nei in tawp chuanin min tawngtai nuna min rawn entawn chuanin nang leh kei kan hlawk dawn a ni. A van ropui dawn tak em! Chatuan daih a ni tlat mai ni chu chu. Chutah chuan a hnena inlar Lalpa tan maicham a siam a tih nun zel kha maicham siamna nun, tawngtaina nun neitu ni turin Lalpan min sawm a ni. Pathian vawiinah hian keima keima nun thil min lo tihsak tak te chu hriat reng ka duh a, kawng dik ka lo zawh lai, kawng dik ka lo zawh lai, kawng dik lo ka zawh lai a, keima nuna I lo chet dan leh min chhan chhuah dan kha hriat reng ka duh a ni kan ti dawn lo mi. Ka chunga i hmangaihna leh khawngaihna khawngaihna hre renga fak che ka duh ni tiin Lalpa kan fak dawn lo mi. He kan lei taksa hlum bel mai hi chu Lalpa chenchilh avang chauh a nung leh che kan ni avangin amah fak zel nun nei turin Lalpa'n min duh ni. Chu mai lih lo he thu hian han tawngtai thei leh tai la van lawmawm dawn em Lalpa hnenah Lalpa Pathian Nang chu fak nang chu fak leh chibei buk phu i ni a, i hnenah ka inhlan e. Nang ang Pathian dang reng an awm lo. Hmangaihna khat, ngilnaihna khat, dawhtheihna khat, zahngaihna khat, thiltihtheihna khat, mi chhandamtu leh min tanpuitu i ni a. I inpeih sa reng a, min pui turin i inpeih sa reng a. Min hruai turin in peih sa reng a, nang chu i hman sa reng a ni. Lalpa, nangma hnen lamah, nangma hnen lam kan thlir a, kan thinlung te hi i hnenah kan hlan e tiin Lalpa hnenah kan tawng, kan tawngtai dawn lo mi? Nang chauh kan chawimawi che, kan fak che kan ti dawn lo mi? Chutia ti thei turin Lalpa'n min sawm a ni. Keimahni hmangin nang, mahni inti, Lalpa, keimahni hmangin nang rawn inti ropui ang che tiin rawngbawltute pawh kan tawngtai dawn lo mi? Lalpan nang leh kei rawngbawltu min hman a duh a, members te pawh min hman a duh vek a, Lalpan hman theih loh a nei lo. Amah hriat rengna tawngtai thin te nun hi Lalpan hman zel a duh ni. Chu tawngtai nun chu tun tumah hian nei i tum teng u, i nei lehzual teng u. Tawngtai nun nei turin Lalpa hnenah i inhlan thar ang u. Lalpan a thu kan tih rik te kan za tan a tharin malsawm rawh se.